Vak vak hi hian eng emaw han sawi tham han sawi tlak tawn hi a vang khawp mai a. Tin maw i mahni a kan han tih hmasak khan ngal chang lian deuh mai kan hmun ami Pu Lalhmingthangana min pui bawm dan te kan sawi kha kha ka thiannun kan sawi kan sawi kha ka thiannun a hnuah khan eng ange kha kha A hmasa ber i ti lawk a, khami hma khan kan lui ral lawk ah hnai te ah nghal in in hual sanghal in hual a, nghal mal hual a in hual kha nghalpui lo nih reng kha kha i kap ve reng alawm mawle min ti a, e a ni awm tak e ka ti kha kha maw? Chu chu rambuai lai boruak kha a nia. Umm. Kan kan sazim sawi hma kan sahual sawi hmain a kan kahna ral lawkah CRP camp rambuai lai CRP camp awm chhan kha sawi kai ta zawk ta ila tiraw. Awle awle. Kheda Tripura zawl nuam zawn aia chhak deuh hlek kilometer engemaw zata han chhak hretah khan Tripura lam chungah hian khaw pakhat Kheda Chera a awm a. Tah chuan CRP ho in camp an nei rambuai lai khan. Kalkawng, motor kawng te a la pawh loh avangin ke a kal ngai. Tui lui pe langkaiah mau pum te a kal theih chinah chuan mau pum hian chhuk thla lam haw lam hi chuan kal mai thin a. Tui len lai a nia chu fur khua a nia bawk a. An section khat vel tur haw thlain mau pumah an haw thla kha. An hlim inbeng berek thla vel kha ni tur i ni. Zawl nuam zawn chiah mai lai an thlen lai khuan an rifle pakhat kim loh kha an hria kim lo kha. An tih tlak lai hre bawk si lo khan khalai vel bawr a tla khan an ngai a. An buai nasa khawp mai a, tuithiam an rawn zawng a, in tuithiam ho khan a helai vel hi ni an tih an han tap a, an hmu bawk si lo va. Ah, an han lut sang sang a, tuithiam lut rei thei deuh hlek an hmuh leh an ring hlel bawk si tih zel khan i an rifle khan hmu zo ta lo va chuan a piah lawk mai, a kam deuh mai Tripura lamah khan ah an hmuh hma chu nge hremna ang deuh a ni awm e khati lah khan. Tlem an nei ta nghe nghe a, temporary deuhin chuan an ni ho chuan awm ve ta reng a. Chuan ṭungkhat chu englo chu lai an camp bul hnai deuhah chuanin Tripura lama mi tuikuk pakhat hianin dil kam ah hian dil lianpuiin a awm a ta a kamah chuan ṭin khat hmun awm vel hi lo a nei a, buh te a awm a, vaimim te a awm del del a. Chuan tuk khat chu Pu Hranghluna leh Pu Daia ni tain ka hria, Pu Pu Kap Daia ni tain ka hria a. Tripura lam chhungah Manachhara khua tih velah vawk te bawng te a remchang ang ang va lei a kg kg tur hian an kal khah chu buh hmun zim te hrul a kal chuanin vaimim kha sanghal eina hnu an hmu a chuan an han hawi vel khan sanghal kha an han chhui chian deuh khan zim te maiah hian dil chu Dil khuahna a tlangpui a khuahna thlang lawk hi aichhe hmun a pik ang reng deuh mai, berh deuh mai hmun hi a awm a, tah chuan tawm hian an hria a. An lo haw chuanin huan an rawn rawt ta. Chuan inah ka lo awm remchang a silai kha kein ka lo kawl remchan ve bawk avang khanin kan in kha a kal a kalkawng hrul mai awm hi kan ni bawk a. Min rawn hriat tir a, min rawn sawm a, ka in inbuatsaih ta hlawm a. 20 bawr vel zet hi kan nia. Langkaih kha a lian pung pung mai sia, a hrang hlun leh kei a silai keng bera te kha tui thiam lo ve ve kan lo nia. Mahse Langkaih chu mau pum hi a awm hlauh a, no tui thiam ho in min kar kai ta. Kan va en chiang a, a a awm a tawmna kha a ho khawp mai a. A zau lo a ni maw? Zim te a nia aw, tuikhuah tlangpui mawng a thlang lama tui han luan thlana, a tui luan thlana kawr chhe kawr chhe ring reng zim te hian a tawm a. Tuikhuah tlangpui leh langkaih kha a inhnaih khawp mai a. Chu chu kawng hlui kawng tum khan hi awm tho a, tah khan kha lawm kha channa nih deuh mai lo chuan a lehlam sir kha a rem lo khawp mai kha lah khanin a silai keng kha awm ila He lam atang a mawng lam atang khanin a chhung lut kan tih ang ho khan rawn hual tu te khan rawn nawr sel a. Tuikhuah tlangpui leh dil tlangpui a dil tlangpui tuikhuah tlangpui leh langka inkar kawng zim te kha tlan tlang tir kan tum deuh rilru a. Chan khan thinglawnna leh remchang awm lova silai keng pahnih hrang hlun nen chuan A laihawl langkaih leh tuikhuah tlangpui inkar a laihawl vel a niang a kan ding dun a, keiin tuikhuah tlangpui lam ka hawi a, nin langkaih lam a hawi a. A ni leh ama dinna leh langkaih lam inkar a a rawn tlan a nih chuan a ni kah tur ni maiin dil leh kan awmna inkar a nih chuan keimah mawhphurhna ni ve deuh khan kan awm ta ringawt mai a. Chuan an rawn zim ta chhung kan inpeih fel ta tih chuan thlang lam atang khan an rawn nawr an rawn nawr kha kan chang tur kan han inbuatsaih vel kan awmna leh kan lo dinna leh a sanghal lo awmna kha a lo inhnaih em em mai khan kan thawm a hre reng a niang chu. An rawn nawr chhuah tum khan A tlan let phut a silai keng lo lamah a chhung lut kan tih lamah khan an inkar a tlan dawk a, heta tlan let daih an ti ta mai a. U Hranghluna chuan tlan kha rawh min ti ta mai a. Mahse a in atanga hla lo kan awmna atang phei chuan hla lo airgun nena sava ka veh ve ka veh ka vehna hmun hi a lo ni hlauh a hnai bawk a. Bawng tum bawng te khuah kher an la ni lo bawk a, bawng tum khan kawrung mai hi a awm a, ka tlan ka tlan ta tang tang a, mual dungah ka tlan a, kawn rek pakhat hi a awm ka hriat sa reng avang khan kawn rek deuh lai hi ka tlan thleng phei a, chumi kawn rek leh langkaih hetia han luang kual kha langkaih kha hla vak lo ve leh tho a chu lai tang chuan. Langkaih kha Sanghalin a kan phei dawn chuan Zawlnuam khua lam kha a ni sia. Ramhnuai lam a pan tur chuan khalai kawn rek leh Langkaih inkar kha a rawn tan tlang ngei ngei na tur a nih kha a chiang ve tho bawk sia. Ka tlan tang tang a chulai kawn rek ah chuan ka ding chawt a, ka han hawi thla a, a hnim lian pui pui am lo. Japan hlo hmun cham dil der rai ruang Khat phirh pher a ding luang ho mai te te ding mai mai hi nia. Ka han hawi thla chu a rawn tlan phei zuk zuk mai a, rawn dum zut zuk mai a, a lian ang reng fu hi chuan ka hre a. Khulai zawn tak khu rawn thleng teh se, hnai theng ber lai khulai khualin a tlan lai mah ni se tah khuan ka lo kah theih dawn hi maw ka ti a. Chu lai rawn thleng chiah chu a van neih thlak khawp mai a. Khulai vel tak khaw rawn thlen hunah chuan ka ti laiah khan ka rawn tlan zuk zuk chu thawm dang awm lo, kei ngawi renga lo ding tawh. A ding chawt mai khan chhak lam an rawn hawi hu mai kha, kei kan ka ta hlauh mai a. Chutih lai chuan silai mu hi heng tunlaia ashram kan tih te leh enge khami hma mi kan silai mu tha neih ve kha Shaktiman ashram tih vel awm hma kha an la nia. Foreign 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 silai mu hi Aizawl ah khan an la awm neuh neuh kha tih lai chu an la tam a. France France siam LZ company pack thlap mai pui hi ka hawn thla chu ti lai chuan Chu chu ka vuah rang mai khan kan zuk kap a le. A chiang em em mai a mu hi pakhat mah tlan darh lo in a lut fai vek a, a hla lo bawk a. Ke pali vawr thlawh hian a thal der mat ar khur ngawr ngawr mai a. Thianpan Sanghluna khan kei ka tlanna lamah khan tlanna dang um tur pawh tlanna dang ve lohna chu mi rawn zui ngar ngar bawk a. Ka kah tlu tawp mai kha zuk muat e a tia tlan thla a zapan hlo hmun mai kha nia dal tu awm lo. Hmun leh hmunah a tlu e tih pahin an zuk kap leh a silai vawi hnih chu kan han ti ri. Kap nawn lo mahse kap nawn lo mahse la a thi dawn tho ni lo. Thi dawn tho tho thi dawn tho tho i a kah nawn na pawh chu siam chawp mu ren lo tak ui lo tak a han kah nawn duh hrim hrim ve bawk kha mawle. Chutah silai vawi hnih ri ta si lang pha reng deuh maiah khan CRP camp ka sawi a kha an lo ni si. An lang reng mai kha an camp ah khan an tawng nawk nawk man rak chul man tlan thelh sung sung ta mai a. Kan hlau ve leh hnuhnawh kei nen. Min rawn ral kah mai ang tih kha kan hlau. Rambuai lai ni bawk si. Ngawi reng ru, ngawi reng ru kan inti tha leh. Sakap tluat a hlim em em mai au ruah ruah than tum tawh nak la khan ngawi reng ru, ngawi reng ru kan han inti leh. Kan reh leh ta thap a, a rang theng berin saseng u min ti leh ta ni. Chuan tuithiam ho khanin a thlang deuh lawk. CRP camp hel thei zawng chuan han lang kaih han kai peih khan a zawnawm khaw chhung kha awlsam te a thlen chhoh theih hi ni bawk a. Tuithiam an lo tam si a, tuithiam khan tuiliana nawl lo kal zingah mau tlawn te khan va mana kha khan an tlawn bawk bawk a, an hleuh kaipui ta. Keini a silai keng pahnih kha Mau puma min kar kai turin pahnih pathum ho khan lo tel ve mi dang zawngin a sanghal kha chuan rawn buaipui a. Kan in kar kai let leh a, a in kan in kan lo thlen khalh nghe nghe a ni, an rawn in kar kai rawn zawn kha. Kan inah thingpui te kha kan lo lum a, sanghal nghal zi nek a ngaw rawh chuan maw ka han tlan pelh leh tak zauh chu. An rawn thleng ta sang sang a, thiante ho kha sanghal zimna kal chu a huho khan kan thleng kim ta thlam a, thawm dim ru thawm dim ru kan inti pah zel khan a sanghala chu an han kai let thawk thawk a, an kai let thawk thawk a, nghal chang hual intih nak laiin a a nu ni reng sia a mak teh tlat a sin. A nghal chang hualin kan hual ania a hnu tha ve tho bawk sia, a mal kha ni miau sia. Aw. An han kai leh thawk thawk a, aw a nu ni reng si an ti ta mai a. Ngalpui a lo ni reng mai a. Sum ruk zet mai phek duai mai hi nia an rawn zawn haw chu varanda an bawh ti thlur mai a, kan varanda ah khan thingthel varanda kha kan nen bawh ti thlur mai a. Chutah le a zalen hun a la zalen bawk a boruak kha. A a thiante ho khanin phur thleng khanin senior pui pui ho khan umm a kap tupa khan ta to cham rawh khawi kei silai kha mit pet ve chu ka hmet puak duh ve an tia silai min chhuh sak a amu amu kha khawi in rin loh deuh kha in ui loh deuh khan la ru a kap tupa khan helai hla to cham rawh se silai ka kap puak duh nen ti ta hlawm mahni varanda ah Nupui fanau te bul lawkah mahni varanda hla dawmin a cham tir ta ni chu mawle. Kan nuam kan ti khawp mai a, tin kan kal tur kha kan kal tur kha in atanga kan han chhuak phei tur kha langkaih kan hma hauh khan kan bul tan tir vek kal ang ule kan han tih lai khan Pu tunge mawni kha aw a an hming kan theihnghilh ta hlawm a. Pa pakhat khanin a phur awm khawp mai. I pakhat khanin nang kha i i hlawhtling ve thei mang thil lo lo kal ve lo mai tih a, sakal sa hual vel a hlawhtling thei mang hlei lo che an inti fiam a pakhat a ni lah khan. Chutin min ti reng reng suh ka lo kal dawn khan Tlak awrin min ngur char char a nia aw a ni tia. A ni leh a ni leh kal ve rawh kal ve rawh. Tlak awrin a ngur char char phei chuan chu chu sa ai kal tha vi tha a sa sa ai kal hlawhtlinna entirna tha ve alawm. Kal ngei ngei rawh te an inti ta nawk nawk a maw. In kan han thleng chu nuam an ti khawp mai kan chan laih laih alawm varanda mahni varanda hla do min an cham tir nghe nghe a nih kha. An han ti an han ti a sum ruk a tling ve reng bawk sia maw ngalpui lian deuh mai hi lo ni tlat a. Khatiang ngalpui kha kap hi an awm awm lo e tih tur kha nia maw. Tin maw chu ka ngalpui kah ah chuan thil danglam ve chu an han thai an han let an han let khan a chalah hian a thluak bur an khawih pha lo deuh si laiah hian maw kua kua a awm a ni i ti mai ang. Silai kahna ni ngei tur kua hi a awm a ngawi chu hei nga ti nge maw kua kuk mai le an tia mawlhte chu pawh chuan an hawl an hawl a ni. Chuan kan u te u leh rual vel hi niang a Zothana hi a lo kal a. A chal kha en vut vut a, e hei chu hmana kan hual a ka ngalpui kah kha a ni ngei ngei ang a ti ta mai a. Engtin nge chu chu awmzia kan tia? Kan hual a, a a rual hi nghal rual kan hual a, thingkung sang vak lo ah hian ka lo chang a, a silai kan neih ve kha siam chawp mai mai ho kha ni sia, mupui chu ka lo thun ve a, ka hnuai lo kal kha kan kap a, a let ve a let tawp mai a tal khur ve ngawn ngawn mai bawk sia, chuan ka thun leh nawk nawk a, pakhat kha Musep chhe deuh mai ka ken hianin a khawnge kan pian leh hrim hrim teng tiin a nak sirah hi chuan ka kap ve leh a, a ti a maw? Kha kha ta mitpawm ka kah kha lungawi deuhin a dang um pah khan ka tlan san a, chuan nakin lawkah chuan kan han bei kan han ti zo chu Ka sanghal saw lai sawn ka kap ka ti bawk bakah ka silai ri khan hre bawk sia. Kan han tlan khawm leh kan va pan chu a lo awm ta reng reng lo mai a tia maw? A ni ngei ang a kan ti ta ringawt mai ni chu chu. Chumi a hliam tuar vel avanga rual ban zo lo mal tlat harh leh ta si Tha chhuak chu chu a kah leh ke a kah te chu kum hnih kum hnih liam daih a ni daih a maw? A kara kum hnih liam daih kha a nia. A ni ngei ang a kan tihsak ta ve ringawt mai ni. A nih kha rinawm tlan mai sak a thluak pawh pha lo deuh si a chal han tih tur si ah hei Tlem a hniam thla deuh hret a thluak bur aia a hnar lam hmui lam hnai zet laiah hian khatiang kha ni tlat mai ni. A mak ve khawp mai. Tin maw? Chu chu kan hlim viau a. Tin an han chan an han chan a maw? A ni inah kut ka thlak a tih kha a an riau na pakhat a awm leh ta a ni. Ngalpui mal tlat harh fe ve pangai dam tha pangai tak kap ni ve tho chiah khan an han chan a, a kaw chhung an han hai khan a nak sir deuh ah hian musep in ka kap nawn leh a, a tih na lamah khan maw a chuap hi hemi a kaw chhung a nak lampang deuh ah hian a chuap hi a nak ruh lamah hian sawng thei tur hian a bet deuh asin. A mak ngawt nia. An an chan chumi tum chuan an chan sawm an chan tlep tiang a ni sawm che chu. I a thi lo mai na a a kaw chhung nghawng in a chuap te pawh chu a zuk nghawng a ang khawp a ni. Ramsang ang a nia a an han um zui leh na khan an ti fuh lo in an hre fuh lo in khawi lai maw khan Awm khawtlaiin a dam a dam khaw chhuak leh mai mai te pawh a ang viau. Rin thu mai phei chu ni tawh a maw? Mahse mahna han sawi kha chuan a kah ngei kha chu a nih hmel. A sawi A chalah ka lo a chalah ka lo kap a, ka kahna pawi ka hmu reng a, a tlu tawp a, tal ngawr ngawr kha a nak ah hian ka zuk kap leh a, a dang umin ka tlansan a ni a ti miau sia maw? Chu a kut thlakna a sawi ah chiah chiah khan pangngai lohna Hliam hnu hma kha awm ta tlat a nih chu. A sawi danah khanin a sawi dan leh in thil hmuh kha a inmil zel bawk sia a ang A inmil zel tlat a aw. Ani pawh chuan chumi tum pawh chuan kan hual pawh chuan chu Nghalpui chu a va lian ek tih ka ti ti rilru chungin ka lo kap a ti ve reng a maw? Khati vel kha ni tlat a, a nih hmel riau asin. A nih hmel ka ti kei chu. A nih hmel riau. Tin chu chu lo ni ta se la maw? Ngalpui, ngalmal, ngalmal ngal chang hualin kan hual ve bawk a. Kan han kap thu ta cheng a, A hual a zim chu a rawn dawt tlantu zawn zawng a rawn tlan khawm a, an han kai let thawk thawk a, a nu ni reng sia an tih chu ka nit en he haw hlawm a si. Nia, ngal chang hual a hual kha ngalpui a lo ni ta daih bawk sia tiraw? Nia, ni ta daih e. Tin maw chuti karah chuan maw chu chu lo ni ta che lah. A sanghal a nghalpui a sa rual han tih lamah chuan han sawi tur dang vak pawh chu ka hre chuang lo amaherawh chu ih hote thil pakhat han sawi kai ta ila ransa hi an fing em em vek a i ti mai ang. Ransa thenkhatin an beng an chhawr tangkai a, ransa thenkhatin an hnar an chhawr tangkai a. An hnara an rim hriatna te an him phah a, thenkhatin an benga an ri hriatna te an him phah a tih ang khanin chi hrang hrang hian a awm ve bawk a. Sakhi hi a hei pasaltha pui pui leh ramvatal pui pui pawh hianin then chuanin sakah pawh chhiar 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 tham a ngai lem lo tam deuh kap te an awm a, a then chuan an chhiar bawk a, chutih karah chuan sakhi hi an lo fing em em mai tih hi ka hre ve tawh a maw? Fing em em mai hian lo ni ve tlat mai a. Ka pa kha han ti ta ila ka pa hian kum hnih liam ta ah khan min boral san ve tawh a, kum sawmkua leh kum sawmkua leh pa sarih niin. Chuan upa ve e tawh a, upa deuhin min boral san a. An that lai ve hun i ti mai ang, naupang te te kan nih lai hunah khan manager Bro eng nge ni Czechoslovakia Brno hi a nei ve a, kan lo lei kan deuh ah khan unau kan rual te a a eng emaw thil dang mamawh thil khan a hralh ta daih nghe nghe a. Chu chuan sakhi a rah rah tlan sakhi thlanvawng par te thlanvawng rah te bungbu tuai ram rah kan tih te a chi hrang hrang sakhi ina tlan chi changa kap ve kap kap ve hi a nia. Ramvachal tih anga a sahrang engemaw han beihna lamah hi chuan a tel vak awm pawh hi ka hre lo. Manager nena han tih chinah hahdam chinah a chang chuan sakhi pahnih an rawn hawn tum te, pathum lai mai an rawn hawn tum te pawh hi awm a ni. Khatia lai kha chuan an la tam pawh ka ring a. Chuan khatia vak thang ve khan kan han ti ve chinah khan sakhi hi rah tlan, sakhi hi in va chang a, tlai khat in va chang a, a lo chhuak lo, intia chan nawn te hi in tum lo thin a. Tlai hnih tlai thum te hi rah tlan hmun khatah hian chan zawn te pawh hi chan, a zawn a chan te pawh hi ngai ve thin asin mawle, hlawhtlin tum chuan le a ti min tiin min hrilh a maw? Sakhi pachal phei hi chu rah tlan ah hian rah tlan chan dawn hian an fing em em mai, rah tlan an rawn ei tur hi. Hla vak lo ah te hianin a thawm hre phak ah te hianin bawhhmun te hi an lo khuar a, chung chuan fimkhur takin thawm te an ngaithla a, thangte kan han dawh emaw eng emaw kan han phuar set set thawm mai te pawh hi an lo hre reng thei ve bawk a. Tin chu chauh pawh ni lovin rah tlan hnuai an rah tlan an rawn ei tur hi an rawn ral khel der ve bawk thin a. Sakhi chal thenkhat chuanin a ral deuh hlek atangin huk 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 tia a ral khel tlan chhe ta daih tur ni awm tak hian an rah tlan tum rahna rah tlakna hnuai te an tlan tlang puat a, hla deuh va tlan thleng daih ang te hian an awm a. A chang chuan an rawn tlan let leh a, huk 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 ti chung te hian an rawn tlan let leh a, an thei rah tlan tur tlakna tlakna te hi An tlan tlang leh puat puat chu chutiang chuan a ral muang em tih te hian rawn chian ve fo thin asin a tih hi ka hria maw? Chu chu ka vawng ve reng thin a. Chuan a chumi ka hriat lawk vang em em pawh chu ni hran pah lovin zawl nuama kan awm lai khan kan Langkaih atanga ral leh lem lawk Tripura lam chhungah hian ka nu nu leh pa te hmun hma hlui settlement forest ram zau deuh mai hi an nei a, ka pi leh pu ten an awm loh san tawh a rei a rei tawh deuh bawk avangin ngaw rut mai hi a ni ve a, tah chuan a rah tlan te hi chu a awm ve bawk a, thlanvawng te Bungbu kan tih te leh chi hrang hrang vantlai kan tia then helai chuan thenkhat chuan tuikuk re rawh te pawh an ti mai bawk a, khatiang te pawh kha a awm tho va. Amaherawh chu ka kual ka han kual hianin chutah chuan sakhi hrim hrim hi chu awl te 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 hian a kal pah mai mai tiang deuh te pawh a ka hawn mai mai tum te pawh hi a awm ve tho a. Chuan chu laiah chuan ka ngaihtuah vang vang a, tawitaw kung hi a awm lo va ni. Zawl nuama kan in Ka pi leh pu te inhlui kan luah compound chhungah hian tawitaw kung hi a awm a, a rah hmin tlak lai hian ran khuah khirh loh a la nih avangin bawng hian an kal lam te an haw lam te hian chu tawitaw rah chuan rawn chhar haw thin a. Bawng pawhin an chhar duh em mai hei hi tawitaw hi chhar khawm ila ramhnuai ngaw leh a hrula bawn inhnekna inthenna lai Sakhi kal sakhi ho ina an kal khan deuh lai sawn tawitaw hi theh ta ila an tlan duh ngei ngei ang tih ka ngaihtuah tlat a, ka ngaihtuah reng thin a. Chuan tum khat chu a rah dang awm loh hun tlan tur leh engemaw awm loh hun remchang ah khan ka in bul lawk ka compound chhunga tawitaw rah chu ka chhar teuh mai a. Ka ak phei ta a ram ngaw lam pan chuan. A kal khan sakhi kal khan ang deuh te chu ka en ka en a, helai hi an hnu hma ngaw chhung leh bawn inkar bawn a an lut leh ngaw an rawn tla chhuak an kal khan tam deuh na ber a nih dawn hi a tiin chu laiah chuan Lenhmui kung lian vak lo lawn har vak lo hi a awm a ka lawn a. Thlangte han thutna tur hi nuam deuh maiin ka dawh a, uluk deuh maiin ka dawh a. Chuta tanga han hawi vela kah awlsam leh nuam tawk vel turah chuan bawn hrulah chuan tawitaw chu ka theh ta a ni chu. Ka theh ta A ni hnih danah te khan ka va en zauh zauh a, an tlawh mai lem lo va. Chawlhkar liam hma nia, chawlhkar a liam hma tawh e tih khan ka va kal leh kha. Tawitaw ka theh hmasak, ka theh thenkhat phei chu lo hmuar deuh reuh tawh a, la hmuar lo te pawh a awm a. Kan en chiang a, ah hei tlai hnih, zan tlai hnih zet chu Sakhin a lo tlawh reng tawh mai a tih kha ka hre thei ta. Zing karah ania chu chu. Ka haw leh vang vang a. Office ka kal duh vang khan ka fa te hi tawitawk hu lo zuk chhar khawm leh teuh ka ti an chhar khawm a. Hmanhmawh deuhin office atang chuan ka hawng hma deuh a, tawitaw chu ka ak phei leh ta, Thangte dawh thang eh ka theh ka theh ta a rawn ei tur chuan ka Thangte dawh chuan ka lawn ta. Rawn ta vang mai thawm nei miah lo thutna nuam deuh mai hi ni bawk a. Sakhi lo chhuah hun ni a tla dawn suar reng a han tih turah hian bawn bawn chhung atang chuan rawn ri phei deuh sat sat hi a awm a ni. A rawn ri phei deuh sat sat a, sakhi kha rawn kal a rawn phei a nih chu. Ka lo ngaithla reng a, a rawn lan phei chuan ka lo lo kah ngei kha lo kah ngei tur khan ka lo in buatsaih a, che miah lo hian tikhan ka lo awm a. Amaherawh chu rawn lang pha si lo ah khan a mak zia chu a tlan chhe phut mai ni. Pik lam a pik lamah khan a tlan let phut mai a, a tlan chhia han eng nge ni hlauh nei min hmu thut a tlan chhia ang chiah mai tlan let phut mai min hmu phak awm hauh si lo va, ka thawm pawh chu hrehawm si lo va. Ka rim a hriak pha pawh chu rinawm bawk si lova, ka tia ka ngaih a tha lo khawp mai a. Tisual derah ka inngai deuh nghe nghe a maw? Mahse ka chhuk chuan kalna tur dang vak ka hre chuang bawk si lo a, a la hma ang reng tho bawk sia, a hun bi laklawh tho bawk a. Chuan tin ka pa ina an rah tlan an rawn pan hi an fimkhur thiam khawp ania, an ral khel der fo ania a tih kha ka hre ran a. Chuan ka chang lui ta. Khalai bawn atanga lo kal lo khan a ngaw chhung lamah khan a rawn hel kual phei ta. Ka hma zawn a rawn kal tlan let kha ka hnung ka awmna atanga ka hnung lamah Ngaw thelh suau mai a ka tih lai tih nain hei perhte ah perhte chilchel a khawhawi a ransa a sava va hmuh ti har tawk si engemaw bik chilchel hi chu awm tho va. Chuan a rawn ri phei leh chat chat a, hnung lam atang rawn phei leh dawn a ni ngei mai ka tia ka lo phur khawp mai a. A rawn ri phei chak chak a, an ding chat mai a, thawm dim miah loin an tlan chhe let leh a ni. Chuan ka tisual a ti ka tisual tak tak ta aniang a ka ti leh a. Mahse engemaw chen kan nghah leh hnu khan an rawn phei leh chhat chhat an rawn phei leh chhat chhat a. Hnung lam kha hawi kir hawi let ngamin cel ah chet hlau lovin tihsual hlau lo tawpin hawi let ta ila ka hmu thei mai angem aw tih tur tawh ah hian ka che ngam chuang bawk si lova. A tawih lam hlir kha kei chuan ka hawi a maw? A rawn hnai viau tawh a tih ah khan inchhung dung chen zet hi chuan tlan chhe leh a ni chu. Chutah tlan chhe leh kha minute 10 vel dawn hi niang a. A va awm vang vang khan hlauh tur a hre ta lo a ni ber aniang chu. Chuta tanga a tawih tawrah ka theh vel ei leh ei tura an rawn thawk phei leh tawh chu maw? Ven thawn hi a nei tawh lo reng reng. A rawn kal phei bawrh bawrh mai a, thawm a dim tawh lo, a rawn a dim lo tak mai a, a mihring pawh kan kal bawrh bawrh ang mai a rawn kal phei a, ka hnuai zawnah hian a rawn chhuak phei a, thingkung hrulah chuan Ka tawi tawh theih engei mai chu a hmawm nghal mawlh mawlh mai ni. Kei a chunga lo awm ta reng na chuan a hnung zangah leh kan lo kah ve thung a, a bawk a bawk tawp mai a. Chu ka sakhi kah chu a lian khawp mai. Sakhi hi ka kah zeuh zeuh hi a ke hnung lam leh a hma lam hi tawn kawp thawk hian A hnawk lo hian rock side ah hian ka a khaw mai mai thin a, chu chu kan en vang vang khan khati a atan kha chuan ka huh phurh tlat a, ka ipte pui hrui kha hnam anga hnam pha anga hmangin a ke hnung lam ka tawn kawp a, hma lam ka tawn kawp a, a laiah hnam pha angin tikhan tlang te kan la ka phuar a, hrui te kan la ka phuar a, a phurin ka phur hawh ta. Chu chu nia sakhi hi an lo fin zia fin zia mai chu kha kha ka paina thu min chah a ral khel an ral khel der der fo ania a tih kha lo la hre miah lo chu ni ilang chuan a vawi khatna emaw khan a vawi hnihna emaw khan umm Beidawn thlak em mai, rawn kal nawn tawh awm lo em mai tiin chhuk daih le chu kan hlawhchham ni mai tur kha nia maw? Nia. A lo mak ve khawp mai. Khatiang khan sakhi hi a an beng hriatna te, an ri hriatna te ai mahin kha lam hawi khan finna a chal chin chuan finna an lo nei, ngaihtuahna an lo hmang ngei dawn a ni tih kha i a awm ve ta tlat a ni. A mak ve khawp mai. Sakhi na zawng sakhi na zawng chu an ni lo mai thei a, mahse chu ber kher chu chutiang chuan a upa deuh bawk a ni mai thei a, chal a lian bawk a maw mah. A zang hang a ni lo maw? Aw hang chauh pawh a ni lo, i zang hang a nia maw? A ke a ke hnung lam leh hma lam a tui palh kan han tih lai ang ho i maw? Chawh chi buh chawh chi buh pawlh kan tih ang hianin a pawthup. A mak khawp mai. A ki a ki ah hei a hmul a vun tuam chin ah pawh hian maw a hmul a hmul hi engtinge kan tih ang a vui sul mai. A hmul hmul sei pui pui vui bik a awm tih a ke in a ki leh ki inkar lam hawi hian maw chutiang chuan a awm tlat mai. A lian khawp mai. Chutiang deuh chuan sakhi hi an lo tun a, kan pasal tha chanchin youtuber ten an kawm kan ngaihthlak ho pawh hian sawi duh sela khatiang kha sawi thei an awm ang a tih hi ka rilru chuan a hawi deuh a maw. Mahse nia khatiang anga an ral khel thin an ral khel der thin tih kha an hriat lawk bik lem loh chuan a rawn tlan tlang puat tlat. Ka beidawng a ka haw daih mai tih pawh an awm mai thei a maw. A mak ang reng khawp a ni khatiang thil kha. An rawn an rawn ei tan hma hian khatiang khan an tana hlauhawm a awm leh awm loh hi si an chang an lo hre ve a nih chu awm lian chu maw. A mak khawp mai. A mak ve ang reng khawp mai ka tia. Aw mak ang reng ve deuh a ni khatiang khan maw. Chuan kan in atang kan in atangin hla hek lo le. Chuan kan in atangin a hla lo bawk a tiang chuan ka inphur haw ta a. Zawlawma chuan hei thian sabeng tur hma chuan pi leh pu ten thian sabeng an neih thin kha hria ang em aw. Sakah reng reng sa sakhi a nghawng deuh a nghawng nei a nghawng nei deuh deuh chin hi chu a beng a beng vuakah an han tan a. A beng telin a lu vul tel lek lekin a nghawng zawng hi a beng vuak tin a tanin a nghawng lai hi thian sa nghawng tih te an awm a, thian sa beng tih te an awm a, an inpe mai thin a. Chutiang deuh hlekin sanghal an kah leh tun hma pi leh pu ten vawk an talh a, a nghawng bel val an han tih ang an zai ang chi a kha, khatiang kha an inpe thin kha maw? Khatiang ang deuh hlek khan thian sa beng, thian sa nghawng ka nei ve a, amah ka fate an han pe a nghawng a kha, amah ka thianpa chu a lo awm remchang lo va, Ka thianpa pa hi Pu Lian Thanga a nia, pasal tha, pasal tha deuh mai, silai kah chuan tha leh fimkhur thiam deuh mai hi a ni ro va, ram vak thang ve bawk. Zingah chuan chini hi a rawn sakhi lu ka lawm dawn a tia chini kg khat hi a rawn khai hlawp hlawp a, a rawn thleng tha a, nizan nizan hi rawn zawh ding hlauh chu a va lawmawm em. I sakhi kah kha a nghawng te a len a lian hle tihna a ni maw tia aw lian khawp mai. Ka u Sangliangura ka han sawm a min chanpui turin U Sanglianguran hetiang sakhi hi ka pa khan sakhi hi a kap tam viau a keipawh hi ka kap ve ang reng viau bawk a hetianga sakhi lian hi ka la hmu ngai lo a a rawn ti hial asin ka tia ani pawh chuan chu chu a nih chu. I sakhi kah kha sakhi danglam a nih kha. A nghawng kha i rawn naupang i rawn dah tir kha i fate i rawn dah tir khan i teh em a nghawng len lam kha i teh em min tia teh nang ka tia. A nghawng kha a tak a tak i hmuh avangin a nghawng kha a lian a ni tih kha i hre lo mai mai ni chu. A nghawng a len zia chu maw hetianga sakhi nghawng lian chu ka tia ka lo teh ngat a a nghawng kha Ka sum thum a tling tlat a ti. Kei chuan ka teh ve lo va maw? A va lian A nghawng an rawn aw, a nghawng an rawn dah kha ka lo sum chin a, ka sum thum a tling tlat a nia aw. Sakhi nghawng lian deuh a ni. Sakhi lian a nih kha a ti a. Sakhi pawh chu kan han chan kan han chan pawh chuan Sailingur nen pawh chuan a kg chu kan teh kher kher lo na. Kan u Sailingura chuan enteh Enteh sanga a sa tam ding kg 30 a tling ngei ngei ang a ti tlat a maw? A lian a ni kha sakhi kha chu a mak khawp mai. A lian a ni chu. Aw i ka phurh ka phurh pawh khan a lian a rit hnai te minute 15 kal chauh tak tak a nia kan in atang hian thlasik khawvawt Thlasik khawvawh laiin ah thlasik khawvawh laiin ah ka sachanna ka jacket ka hlip sawk sawk a ka kawr pangai nen gamsa ah ka kawr pangai nen mai khan ka phur haw a minute 15 lek kal e ti lovin thlasik khua in ka thlenin thlan a tla thei alawm thlan a tla thei tlat a phurh pawh kha a rit tham ve enih chu awmzia chu. Ka ngaihtuah mai mai. Aw. A ke chu a ke hma lam a ke hma lam hei a ir dawn thleng thleng khan maw a ke hnung lam a tui pal kan han tih chin hi chhawhchhi bulh pawlh kan chhawhchhi buh pawlh tih ang hian a paw a paw vo a paw deuh thuk mai ni mak khawp mai danglam na deuh chu a nei ve. Umm a nih chu a lian khawp mai ka ti. A lian khawp mai. Chuanin thil dang han sawi belh tur te a awm em khami? A ngawi rawh. Aw ngawi rawh. Ka hre mai hrih lo a chu ang chu a. Ni lo in kha tuna i sakhi ka chanchin i sawi a kha sawi belh tur a awm em ka ti. E e tun a kha kha ni tawh mai teh che a bak han sawi belh awm dan tur han sawi belh tur awm lem lo a. Aw a nih chuanin Aw. Tun tum atang chuanin kan duh tawk. Awle ni e tiraw. Ni tiraw. Aw ni e ni e awle awle. Kan lawm lutuk e aw. Aw a lawmawm lutuk keipawh ka lawm e aw.